ne tu da hian wifi ten da mang te tan wifi password thak dan ga ron chilang do na ni asabera chuan kan wifi hi kan connect ngai em ti te kha en tra tian wifi hei tuna ka connect hi net surf free wifi ti khane ta chuan ta hian chrome a hian kan kalam masabera chuan search google or type ti hian ta hian number kan chudo na ni wifi kha connect ngai ya ta hian 192.168.0.1 ti ho kan chunga ta hian ken search na kan kalang kan hetanga ti khona lo om don ta ne hetia lo om hian boy da turam lo ai cancel le exi me the exi kan mi tang o chuan tenda ti zona hian helai thai phei pathum om hi tingan klikanga chuan option lo om thatuara ta hian wireless setting hi kan kalang adang he lo tu wireless setting kan klikanga ta hian wifi hinga lo langa ta password lo lang le ta helai wifi password hi dot dot vakin om ta dot dot ti alang tura kan du chu he tai mit mul le ma ma hi kan je patlik zawang ti khana ron lang ta ni password kha wan thar kan se du chuan ai kan delete vek anga 1 2 3 4 4 5 6 7 8 ti hi ka mang don ta ni chuan kan du chuan he lai a chung mi wifi name ti hi ta khan a hing po kan thak thai o kan du danin chuan hei ka thlak to ta 1 2 3 4 5 6 7 8 in ka thlak zo khan ka ti le tur chu helai okay kan petang okay ka me zual che hian wifi hi eng connect to don lawa abo don ani kan okay hi kan petang hei okay ta hian okay kan het leang eng save ta e bo ta maka wifi hi tian kan long press liang rai do kan het liang chuan hei net surf free wifi kha a connect thei to lo khun not connect in ti himo chuan hei hi kan forget phot angai ta ni ani na kon remove net phone model a zir kang ha dang lam thin ta ka phone a hian chuan hei forget network ti ngai ta forget network hi kan tinga ka ti chi khan hei password thar ka chulu thei chia ta khan password thar 1 2 3 4 5 6 7 8 ti kan hei connect ti kan hetang han hei a connect le ta chi kha zong kha ni wifi ten da password thak da no me